hi Pasaltakaza na ani ya Sialhma Pà ani hi aku ani ya kema alo len deuh hi chuan hetianga atuai deuh na kirang kher hian a kir to lova na sei tung sei deuh sel solin om to ni vinang kan lai do na ni man lai kan pi pu tena pumlam dam doi thabera an lo nei thin kha ni hei ti hian Pasaltakaza chu azung chu kan lo lai zuta hau tak khop maya dai nai deuh a phei chuanin azung trai a chung lang pon lang dewa an dar hi wang em man lai man lo lai ni sa to a zung ziding deuh chu tiang lo chu lai tur wang em ton hi ei po hi hei khu ta azung pui tak tak kha lai ngai a nghe nghĩ lại na ni a hei họ tha khóc mấy thì hiện thì hắn lại chúa tạc lê in phum azung chu ni a hiện azung hi akor hi kan ti fai lenga chu ti chuan apila kha kan met thla anga chu kan chhum do ni chu mi tui chu adam doi ber tu chu ni a Pumpui Ulcer ti te Pumpui nun long kan ti he tiang ril long kha tiang ang khan angai me mani ole hei Pasaltakaza kha tian azung hi apon bal hin ziat fai lenga hela mate apil hi kan khok lenga chuan kan chhumanga chuan chumi chum tui chu dam doi thatak ani ulcer dam doi te Thinná dam doi te nya chi sang dam doi ni a chale ni hian apon bal ho khan thil fai zelanga an ziat fai nga chuan a chung hai alo var deuh hi an kan thel thali anga chu kan chhum don ani này chân phê chú liền không khóc mày lấy chân phê cái nghề được đánh nó khá lâu của mình đó video cả tối đây như tất cả qua nó con rồi chú gần ra đó tên này không sẽ cool thì buồn này chuan no tina thì mình bơi em thôi bơi pon tuổi lâu thì về lẽ nhàng hay ấy nó sắc khóc mày nhàng hay bơi ấy nó nôn khi ta khan mồ hay hay kinh nghiệm thì khá hay con số này
Dek, đang cần là lằng chỗ ini tuh fight kan Pasaltakaza lai kha akor pil dum alei kai kha kan ziat fai mep ta hei heng hi kan ziat fai to sa nia hei zian me ka tôi te kan tan na chan ni chu alek lamanom nan at kan ti nia chuan ti hian emi kan ti fai hi twin fai takin kan silanga chuan a pil hi kan thel dor ni chumi pil chu kan chhum le anga chumi tui chu adam doi tak tu chu ni ta ni Pumpui Ulcer kan ti te Pumpui long kan ti te hetiang tan hian damdawi that tak ania ei kan fanu po BA ani lai khan lekha po zing lei theilomin a thina na thina e Pasaltakaza kan lai saka kan siam saka chumi a ina tang chon in hei tun thleng hian kumli kumnga vel don chu ni ta na soile talo reng ani chu vai zo damdawi chuan damdawi thatar pol ania lam damdawi chuan dai nai lutuk lo deuh mi te po hi azung pon lang lai tur hi om meu lova man lain kan pi le pu te nan lai na sat awangin an man na sat awangin chu awangin azung pui deuh hlek thuk deuh hlek ami lai angai thina ni chu wang chon rin ai na lai po hau taka ti hian ina kan han ziat fight me ka ni e nei voina Pasaltakaza zung akor kan ziat fight kha hian noi le abol lo le kai te hian uluk takin tuya sil fai le vet ota rona hai sil me ka sil tu zar te ni wang la ya Sialhma nu la hmel tha ni ten uluk te silanga chuan ut lai khon kan da hu hilanga tumi nuwa apil hi kan thel don chawani tuna hian sile ka poi lo khami thu lutuk khachu poi thana ye ti a kha thei le lang lo khachu kon khu kan sil to ania atui kha thiang hlim takalak kan du sia chu wang chuan hei ti hian uruk takin brasin an no fai le vek ani ai lo hoi lok la kan ka du zo ui chưa cả lâu mà ti hian kan thel kan han sil zo vek ta a kan sil fai ta vek a ti hian brasin kan no ta kan sil fai vek a chuan hei ti hian a hong kha kan met thata ni chuan hemi a hong kan me thlak hi a chim to kin tui kan lenga kan chhum don ani chumi chhum na tui chu adam doi ber tu chu ni ta ni ti hian apil hi kan thel zo le vet phot don ni kan sil zawa apil kan thel thale mek ani e
thiền thiêng lim takin ama hi han se po in atui han lemila athum tui em mai ni Damdawi tan chon ei nuam tak mai nấu bằng xia ta nấu bằng mù thầy khơi pha cả phê chon đã chỉ po ni lo tui lu tu ka nấu bằng hian lo in ru zung zung mai chon hei ti hian apil hi kan khok thale evek kan thel khok thale evek don ni ti hian apil chu kan thel tha zo ta he te cho thel khat deuh thu ra ni hi apil kan thel na ania hian cho tola kan thel na kha kan da khola da khom veka hi tle min kan ti tip setanga kan chhum don ni achim to hian tui kan lenga kan chhumanga chumi tui chu adam doi tak tur ber chu thia ati alo han ei poi na thum wang mai ni apil hi ram noi han kal murem chana pumanom lo te pon ei pum ulcer pumpui nun long te pumpui long te tan akung pil te poi han se sok sokila atha em ani hi kan chhum le don ani mina apil kan le loi thak zong kha ken bela hian kan chhum le don ru le hian achim to kin tui kan leya kan chhum tran ta me kani kan chhum so boranga chon kan da yanga atui kan fi chunga kan filter le thap don ani ole ti hian apil kan thel kha enge mo chen kanan chhum so ta chuan ti hian kanan da dai dewa ti hian atui ka kan filter vek ta chuan hei tui chu ni hei Damdawi tur tak chu ni Damdawi Pumpui Ulcer te Pumpui nun ulcer tiang reng patiang ang chung am pang Damdawi tha em man lai kan pi le pu te na an lo man lar em hani ti hian hei hi min kan da kan ti dai le setanga botola kan khung to mai don ni hi kan filter na a thing pil a fe kha ni ta ni chu ti hian tui kha botola anan da chok ta ti hian in mai thei alo ni ta ni Damdawi tha tak ni ta ni chu